Tunah hian Ruth-te Sihphir ami thusawi kan ngaithla leh dawn a, ngaithlatute pawn a lo hlawkpui leh ngei ka beisei tak zet zet a ni. Ani hi Pathian ina thil tam tak sermon tam tak a lo pek tawh thin a ni a, sermon hlu tak tak te hei ka channel ah ten rawn sawi a ka lawm tak zet a ni. Awle Ruth-te chibai le. Aw chibai le. Umm hun tha deuh mai min lo siam sak leh thei a ka lawm tak zet a. Tikhan a hun han la chho la, thuhma te pawh i nei duh leh nei la. Umm, awle zanin chu thuhma tlem neih ka duh a, hei Lalpan Upuia channel ah hun tha deuh min pe a ka lawm lutuk a, tichuan kan tawngtai a sawi theih chin enge keimah a rawn kal chin chu zanin hian a zo dawnin ka hre tlat a. Hun remchang dangte min la hawn sak leh te nih chuan chu hran ni se zan in chu a tawp berna turah han ngai phawt ila. Kan ṭan leh tawp mai dawn ni. Awle awle. Tlai khat chu ka rawngbâwl tur hi engti kum nge ka hre tawh lo. Ka rawngbâwl tur tui ka han pump a, Lalpa malsawm ramri manam a ni ka thinlungah hian rawn inti ringawt mai nih chu maw. Chuan Ka tui pump kha ka off sawk sawk a, Pa, Lalpa malsawm ram rim a nam tih hi Bible ah hian a awm em le? Kha ka va ti ringawt a. Ah, Genesis ah khan han zawng chhin teh kha a rawn ti a nih chu maw? Chuan chu Lalpa malsawm ram rim nam chu ih ka thinlungah hian Mil tel a rawn nei ta tlat mai nih chu, mak deuh maiin Pastor chhuahna thusawi kha rawn mil a nih chu maw? Lei in ni anga chatuan khawpui ngaiin in tap ang. A thenin hnam siam that in tum anga chi thlahtute thu a in lut anga, Daniel-a pindan atangin au aw in hria ang tih hi a mil tel tlat pek a nih chu. Tichuan tihian ka hrethiam zui a, lei in ni anga a tih khan ih Tuifinriat leh khawmualah Lalpan a thenna kan tih tawh kha, chu lei zawkah Israel entirna zawka chu lei chu in ni anga chatuan khawpui ngai min tap ang a tia. Chu chatuan khawpui chu enge kan tih chuan sual tel lo chatuan a kha maw? Chu ngai min tap ang a tihna ang khan ka va man ta a. A then hnam siam that in tum anga chi thlahtute thu a in lut anga Daniel-a pindan atangin au aw in hria ang a tih hi. Chung lei ni a chatuan khawpui ngaia tap mek a te chuan hnam siam that an tum dawn a lo ni reng a. Engtin nge hnam chu an siam that ang? I thlahtute thu-ah in lut anga a ti tu thlah nge maw kan lo nih reng le? ti a. Keini hi Lalpan Surmura min lo din danah engtia din chhoh nge maw kan lo nih le? tih lo zawng tur kha kan lo ni reng, min lo sawisak reng mai tih ang khan ka hria nih chu maw? Tichuan, chi thlahtute thu in lut ang a, Daniel-a pindan atangin au aw in hria ang a rawn ti leh a. Daniel-a pindana au aw chu eng nge kan tih chuan, Lal Nebuchadnezzar-a lim chibai buk ve duh lova Jerusalem lam hawi a tawngtai ngar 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 tu kha Daniel-a chu ni tlat mai ni. Chu Chuan i hi Daniel-a pindan atanga au aw chu Martar nun a lo nih hi tiin ka zum an ve ringawt a nih chu maw? A chatuan khawpui ngaia tap ten hnam siam that an tum a, chi thlahtute thu a an luh tak zet chuan Martarna nun a lo ngai reng. He lei buaipuitute tan chuan Martarna nun nen lo chuan a lo tih chi miah dawn lo a lo ni maw tih ang zawng khan ka zuk hrethiam ve ringawt a nih chu maw? Tichuan Lalpa malsawm ramrima nam a ni tih chu. Genesis bung 27 chang 27 leh hnih sarih tang hian ka rawn chhiar ang aw ti hian a lo inziak a, Lalpan i Jakopa Isaka'n mal a sawm chungchang kha a lo ni daih nih chu maw? Tin a pa Isaka chuan a hnenah, Ka fapa, lo hnai la, mi fawp rawh a ti a. Tin a va hnaih a, a fawp a. Tin ani chuan a silhfen rim chu a hria a, mal a sawm sak a. Ngai teh, ka fapa rim hi Lalpa malsawm ram rim ang a ni. Tichuan Pathianin van daifim leh lei thatna leh buh tam tak leh uain tam tak pe che rawh se. Hnam hrang hrang ten i rawn bawl sela, chi hrang hrang ten chibai buk che rawh se. I unaute chungah lala awm langin i nufa ten chibai buk che rawh se. An chhe loh tu apiang che chu an chhe lohin awm sela, malsawmtu apiang che chu malsawmin awm rawh se tih hian a lo inziak a nih chu. Tichuan, silhfen hi thuthlung entirna a ni. Keimah nunah chuan puan tih te, silhfen tih te heng hi thuthlung entirna angin keimah chuan a fiah thin a nih chu maw? Ka fapa silh ka fapa rim hi Lalpa malsawm ram rim ang a ni, a ti a. Lalpa malsawm ram rim ang chu engati nge lo nih chauh le? Kan tih chuan Lal Isua Krista Kraws thisen man hma an thil tih zawng zawng kha Lalpa in hlim thla a a lo khelh tir a tak lo lang tur zia a a lo khelh tir zia a a nun a lo hman tir na a nih avangin chatuan lo la hawlh goal si lo khalai a nun zia a lo hman avang khan Lalpa malsawm rim ram rim ang chauh a lo la nam phak a lo ni maw tih ang khan ka zuk man ta nih chu maw. Tichuan vanneih hi ka han inti ta em em mai a, sikhai aw Jakob a silh chen rim chu Lalpa malsawm ram rim ang a nih laiin kei chu Krista ah ka lo chuan tawh si avangin ka malsawm dawn ve ka silh chen ve chuan ang ni tawh lovin Lalpa malsawm ram rim a lo nam phak daih tawh ni maw? Chuvang chu ni maw Lalpa malsawm ram rim a nam a ni a rawn tih le? Hi ka chu chi thiam ve ta nih chu. Rawn fiah thin em? Tichuan, chumi ka han zir zel mah ah chuan Lalpan ka thinlungah thu hrang hrang a rawn tawi te te hian a rawn tlan a rawn tlan tir ve thin a nih chu. Chung Bible chang ka man ka rawn chhiar anga ka man fiah dan nen ka rawn sawi zel mai ang aw. Silhfen rim atang khan ih thil dang a rawn tlan zel ta anih chu maw? Genesis chhungkua chang 27 atang hian chang 27 hian ti hian a lo inziak a, Pathianin Jafeta chu ti lian sela Sima puan in a awm rawh se, tin Kanana chu a chhiah ah awm rawh se a ti bawk a a ti a ni. Sema te, Hama te, Jafeta te, he mite pathum hi Noa fate kha an ni ta a ni. Tichuan, tihian ka va hrethiam ta mai a, a hlawmpuiin ka rawn sawi ang a. Sema chu Israel ho kha Lalpa thuthlung keng chho a zi ding kha an ni ta a nih chu maw? Hama chu sap ho kan tih kha an ni ta mai a. Tichuan, ih, Kanana chu, a, Hama chu, ih, Hama chu Kanana pa kha a ni ta a, a dang malsawm dunah chuan chhiahhlawh te chhiahhlawh a awm tur kha a ni ta a ni. Tichuan, Sema Israel ziding, Hama midum ho, Jafeta mizo ho tih ang khan ka zu hlawm ta a nih chu maw? Tihian ka zu hrethiam ta a nih chu. Jafeta chu tilian sela Sema puan in a awm rawh se a tih chuan Sap ho chu Lalpan tilian sela Israel ho thuthlungah awm ve rawh se a tihna ang hian ka zu hrethiam ta a ni. Engtin nge Israel ho thuthlungah Sap ho chun awm kan tih chuan Lal Isua Krista kraws thisen an lo man ve a, Lal Isua thisen vuantu an lo nih ve khan Israel ho thuthlungah an lo awm ve reng mai tih hi ka zu hmu ta nih chu. Chuan a awm ve tu, a puan in a awm ve tu a nih miau avangin puan in nei tu kha a ni lo a nih chu a va awm hawh ve ringawt a kha a ni ni. Chuvang chuan sap ho rawngbawlna ah hian Lalpan a neitu nihna ni lovin chhia hlawh number in a lo la reng mai tih hi ka zu hmu ta ringawt a nih chu maw. Chuan tun huna khawngaihna chanchin tha a kan rawngbawltute pawn an tawngtaina i chhiahhlawh tiin an insawi fo hi. Chumi piah lamah kan Evangelist te pawn team an han invuah a, Lalpa chhiahhlawh team tih te pawn a rawn invuah chhoh atang te hian ka man leh zual a nih chu maw? Tichuan puanin a awm ve mai an nia, chuvang chuan chhiahhlawh number in Lalpan a lo la reng mai, khawngaihna chanchin tha chhiahhlawh number in a lo ken tir reng mai. Mahse chuti chung chung pawh chuan Lal Isua Krista chanchin tha an hrilh a, Khawvela chanchin tha an hrilh darhna ah hian Lalpan mal a lo sawm nasa khawp a, an tawng hian khawvel a lei daih a nih chu mawle. Ka va hriat thiam dan a nih chu maw? Tun hunah chuan khawvel hian thil tak tak han ti dawn se la maw? English tel lo hian thu tak hi an sawi phak tak tak miah lo hian ka zu hre ta a nih chu. Thil tihna ah hian maw tehkhin nan World Cup ten thleng a an announcer ten English tel miah lo hian thil hi an puang tak tak miah lo a ni tiraw? UN ah te pawh an han thu khawm a, English bawk an hmang leh a, tichuan khawvel tawng pawimawh ber kha a lo ni ta a nih chu. An tawngin khawvel a lei daih tih ang khan ka zu hrethiam ta a nih chu maw? Ka hriat thiam mek lai chuan maw mak deuh chu maw? Kha mah mah sema puan in a awm tir vih dek dek te chan. Puan in neitu hi Lalpan min la chawi chhuak dawn alawm a le. Chik ka thinlung hian zut tir ringawt a nih chu. A mak thei lutuk a, a rawn kal dan ang ang lo khan chuan ka sawi thiam vak lo va. Tichuan, hemi dawt leh ah hian Isai bung sawmruk pakhat Sangpua ah hian chu puan inneitu Lalpa ina a chawi chhuah huna a chawi chhuah tura te chu maw a chanchin kha tizawng hian ka va hrethiam ve leh ta daih a nih chu. Enge Bible chang hrang hrang hi ka rawn chhiar pawp pawp mai anga Isaiah bung 61 changpua ah hian tichuan an thlah te chu hnam tin zingah hriat an ni anga an fate chu mitin zingah hriat an ni bawk ang anmahni hmu apiangin Lalpa malsawm chi an ni tih an hria ang a lo intih hi he puan inneitu Sema Kal chho zel, Jakob ho te chanvo tur a nihna kha ka zuk hrethiam ta ringawt a nih chu maw? Tichuan, Psalm 47 ah hian, chang 22 ah hian, A thu chu Jakob ho hnenah a lantir a, a thuruat te leh a rorel te pawh chu Israel ho hnenah a lantir thin. Ani chuan eng hnam chungah mah chutiang chuan a ti ngai lo, a rorel te lah chu an hre hek lo, Lalpa chu fak rawh u, a lo ti ta a nih chu. Ni e, Zentel kan in ka intih ve a, khawngaihna chanchin tha huang chhunga ka awm ve lai chuan Lalpa chatuan thil tum hi ka hre phak lo, ka va ngaihtuah phak lo hrim hrim thin a nih chu keimah nun atang ngei pawhin khawngaihna chanchin tha baka hi ka pel phak lo hrim hrim a ni tawp mai ni ka thinlung khan maw kan la naupang bawk nen. Mahse Israel nia Jakob ho ka nih ka inhriat tawh hnuah chuan Lalpa hian fatir a lo la chhuak a, hemi hmang hian chatuan her chhuah tir a lo tum reng a ni maw? Fatir te chanvo mai piah lamah a mawhphurhna chu enge tih zawng zawng va zir kha ka ngai ta ringawt mai nih chu. Chung zawng zawng chu a vai chuan hre vek thin lo mah ila, Bible hian min lo sawi sak vek a ni maw? A thu chu Jakob hnen ho hnenah a lantir a, a thuruat te leh a rorel te pawh chu Israel ho hnenah a lantir thin. Ani chuan eng hnam chungah mah chutiang chuan a ti ngai lo, a rorel te lah chu an hre hek lo, Lalpa chu fak ro tin min lo sawi khalh zo vek a nih hi tih ang hian keimah nun chu a dam ve ta ringawt mai nih chu. Tichuan, a nih leh chu Israel ho an tih mai piah lamah fatir nihna changtu Ephraim-a chu Lalpan engtiangin nge a chungchang chu lo sawi le tih kha heti zawng hian ka va hrethiam le nih chu maw. Genesis bung 15 chang sarih atang khan ka lo chhiar leh mai ang a. Genesis bung 15 chang sarih atangin. Lalpan Abrahama hnena a thil sawi kha a ni ta nih chu maw. Tina hnenah he ram hi luah tura pe tur che a, Kaldai ho khua ur ata hruai chhuak tu che Lalpa kha ka ni, a ti a. Tina ni chuan, Aw Lalpa Pathian, ka luah ang tih engtin nge ka hriat ang? a ti a. Tina ni chuan a hnenah, Bawngla kum thum mi leh kelpui kum thum mi leh berampa kum thum mi leh thuro leh parvano mi rawn lak rawh, a ti a. Tichuan chung zawng zawng chu a rawn lak sak a, a lai takah a phel theuh a. A phel pakhat chu a phel lehlam zawnah a dah theuh zel a, sava te erawh chu a phel ve lo va, a ti a ni. Tilai ka zuk chhiar hian heti lai hi ka zuk hriat fiah thiam dan chuan khang a pum kel no kum thum mi Biram Bawngla kelpui khang ho kha A lai takah a phel theuh a, a phel lehlam chu a phel lehlam zawnah a dah theuh a, a tih hian a phel lehlam hi Juda chanvo a nia, a phel lehlam hi Ephraim-a chanvo a nih hi tih angin ka zuk hmu thiam ta ringawt mai nih chu. Tichuan, a phel lehlam Juda chanvo chu Deuteronomy bung 34 chang khat atanga chang liah khan Mosia kha Lalpan ram a thlir tir a nih kha maw? Kan chhiar mang aw. Deuteronomy bung 34 chang khat atanga chang li ah Tin Mosia chu Moab phai atangin Jericho zawn a Nebo tlang, Pisgah tlang chhipah chuan a han chho va. Tin Lalpan Gilead ram zawng zawng Dan thlengin a entir a, Naphtali leh Ephraim ram zawng zawng, Manasseh leh Judai ram zawng zawng, a thlang lam tuifinriat Chem tuifinriat thlengin, chhim ram leh tun khawpui Jeriko phai ruam tawh ar thlengin, tin Lalpana hnenah he ram hi a ni, Abrahama te, Isaka te, Jakoba te hnena i thlah te ka la pe ang tia chhechhama ka lo tiam kha a hmuh zawng ka hmuh tir phawt che a, nimahsela chutah chuan i kal lovang, a ti a, a ti a ni. Mosia ram thlir zawng zawng maia hi, Pisgah tlang atanga a thlir zawng zawng maia hi Juda chan ram a ni tih ang khan ka zuk hrethiam ta nih chu. A phel leh lama chu maw? Tichuan, I Numbers bung 34 chang khat atanga chang 12 ah khan Juda ramri kha an ram sema kha a inziak thliah thliah a nih chu maw? Chuan Isai bung 35 ah hian chu Juda ina a ram chana chu engtianga lo awm tur nge tih Lalpa ina a sawihna ang khan ka zuk hrethiam ve thung a ni. Thlaler leh ram pilril chu a lawm ang a, ram ro chu a hlimin phul pangpar angin a par ang. A par vul chu kawnga lawm tak leh hlasa in a hlim ang. Lebanon ropuina chu a hnenah pek a ni ang, Karmel leh Saron mawina nen Lalpa ropuina an hmu ang, kan Pathian mawina nen tih hian a lo inziak a, i khai aw. Lalpan Judah chu thlaler ram ro chang pawhah a dah reng a, kha i. An rama an kir leh pawn thlaler vek a nih kha maw? Chu thlaler ram ro chu phul pangpar ang maiin Lalpa in a vul tir leh dawn tiin a sawi a. Tunah chuan heti lai Isai bung 35 ah a lo sawi hi an lo rap dik chho reng tawh mai a. An ramah te chuanin Thlaler te chu thluan thlai siamna tur atan tui an la lut a, ramro ni tawh lovin phul pangpar ang maiin a lo par vul chuk tawh a, agriculture ah phei chuan hei khawvelah heti khawpa sang hi an rawn ni chho tawh a nih hi maw? An lo dai dik zo ta vek mai a, heti lai thu hi a tih ang khan ka zuk hrethiam a nih chu maw? Chuan. Psalm 60 chang sarihah chuan Juda chu a lal tiang a nih thu te rawn sawiin Ephraim-a chu a lu humhimna tur a nih thu kha a rawn sawi leh bawk a nih chu maw? Tichuan, a phel leh lam zawka kha min zirtir tam ta zawk a nih chu Ephraim-a ram tur ang Lalpan Ephraim-a a kaihthawh leh hnuah puan inneitu a rawn kaihthawh leh tawh hnuah a chan ve tur ang a kha maw? Lalpan Abrahama, Isaka leh Jakob-a hming a pek kha maw? Ephraim leh Manasseh te an nia, a u zawk a aia a nau zawk a ropui tura sawi ang ngeiin fatir nihna a chang ta a. Tichuan, Genesis bung 17 chang sarih hian ti hian a lo inziak a, Tin, Lalpan i Abrahama hnena sawi tho kha a ni ta a ni. Tin, kei leh nang leh i hnuai i thlah te, an thlah chhawng zel te thleng pawhin ka thuthlung hi I tan leh i hnua i thlah te tana an Pathian ni turin kumkhaw thuthlung atan ka ti nghet ang tiin a lo ziak a nih chu. Helai thu ka zuk chhiar lai hian i hi Lalpan Abrahama hnenah, Abrahama hmasa hnenah khan kumkhaw thuthlungah heta a rawn sawi ang hian kumkhaw thuthlungah a chak lo lang tur te hlimthla khelhna ah pawh Lalpan a lo hau a. Chatuan thuthlungah Krista kraws thisen kan man tawh hnuah pawh hian kan thlah lo kal leh zel te Thlengin he thuthlungah hian Lalpan min lo hauh reng mai a tih ang khan ka zuk man ta nih chu maw? Tichuan, chu chu a phel lehlam te chan ve thung kha a ni ve tawh thung a nih chu, Ephraim a chan kha maw? Jeremiah bung 31 ah hian chang 37 ah hian chu mite chu engtiangin nge Lalpa in a lo tih tih kha ti hian ka zuk chhiar ka zuk hmu thiam leh a nih chu. Chang 37 atang hian bung 31 chang 37 atang hian Lalpa chuan heti hian a ti, Chunglam van khi teh thei a ni a, lei nghah chhan te hi zawn chhuah thei a nih chauhin Israel thlah te chu an thil tih tak te avangin ka paih bo ve ang tih hi Lalpa thuchhuak a ni a lo ti kuau a nih chu. Ni e, chunglam van khi kan teh chhuak ngai dawn lo va, leilung nghah chhan te lai kan zawng chhuak ngai dawn lo a ni. Chuvang chuan Lalpan Israel hi engtikah mah hian a ma leh tawh dawn lo a ni tih ang khan ka zuk man ta nih chu maw? Tichuan, Hosea bung 13 chang khat ah chuan thil dangin a rawn sawi leh a nih chu. Ephraim an thu sawi chuan khuhna khaw patling hial thin, Israel mite zingah ngaih ropui a ni miau va, Baal hnena tluk chinah erawh chuan a thi ta a, a ti a ni. Ephraim an thu sawi a khuhna khawp hial a lo tlin thin hmana mi chauh kha mi hian an hre thin a. Baal hma a tlu Ephraim a chanchin te chauh hi khawvel hian a hria. Mahse maw, Uma thinlungah chuan chu chauh lo chu a inzawm ta tlat a. Baal hma a tlu a, thi ta Lalpan a mak tawh hnuah kha Lal Isua Krista kraws thisenah hian a ngaidam zo vek a, makna zawng zawng a sut leh zo vek tawh a. Hmama Ephraim a thi tawh tlu tawh ni tawh lo khan tunah chuan Lal Isua Krista kraws thisen thil tih theihna a tho leh Ephraim-a hi a tho ta mek zawk a ni tih ang khan ka zuk man ta a. Tichuan, Deuteronomy bung 11, chang 11 leh 12 ah hian a ram pek chungchang kha a rawn sawi leh a nih chu maw? In va luah tur ram chu tlangte leh ruam leh vanruah tuidawng ram a ni zawk a. Lalpa in Pathian zawn chhuah ram a ni a, Lalpa in Pathian mit chu kum thar atanga a tawp thlengin a fu reng thin tiin a lo sawi a nih chu. Juda ram chu thlaler ram roah a chang zo a, thlaler ram ro a nih tawh hnuah an luah kan ti chung khan ram rai dup mai zuk hei i TV vel atanga an rawn tih lan pawn ram rem deuh a ni ta nih chu maw. Mahse Ephraim a ram ve leh thung erawh chu tlang te leh ruam te a tih mai piah lamah van ruah tuidawng ram a tia ni. Nia, kan ram a chhengchhia kan tih kan tih rualin keini chu kan climate te tha em em a, van ruah tuidawng ram a tih ang mai hian monsoon climate kan nei daih a nih hi maw. A pek ang lo tak khan engatinge Lalpa mit chu kum thar atanga kum tawp a kum chi engtinge ti kha? Lalpa in Pathian mit chu kum thar atanga a tawp thlenga a fuk reng thin hi le tih hi ka zawng ta, ka thinlung chuan ti hian a va mam chawt a nih chu. Ni e, Ephraim-a chu a lu humhimna tur a nih avangin chu Ephraim-a thawh leh hun tur chu Lalpa hian a lo nghak hlel lutuk a. Lal Isua Krista Kraws thisen thil tih theihna vuana Ephraim-a a thawh leh ni a. Lalpa leh Krista lalna rama siam tura Ephraim-a lo tho leh tur hi Lalpa hian a lo nghahhlelh em avangin chu a ram a pek ringawt pawh chu kum thar atanga kum tawp thleng mai hian a lo en reng thin a ni maw tih angin ka zuk man ta a. Genesis bung 48 chang 12 ah khan Ephraim-a leh Manasseh tena malsawmna an dawn khan ti hian a lo sawi a nih chu. Tichuan Jakoban Israel ho chuan Ephraim-a leh Manasseh angin Pathianin awmtir che rawh se tiin nangmahni hming lamin mal an sawm sak thin ang tiin chumi ni chuan anni chu mal a sawm sak a, a ti a nih chu maw? Hei hi chu Judaism-a kan awm lai atang khan kan awm lai kha kan tih dan atang khan ka va man ta a nih chu maw? Sabbath ni lo thleng dawn a, keini chu hmeichhe pasarih leh mipa pakhat kan ni nih chu kan unau hi maw? Chuan zirtawpni tlaiah Sabbath lawm luhna ah te, kut Sabbath a lo thleng a, chung kut Sabbath lawm luhna ah te chuan apa hian kan nuṭa neih chhun chu Jerusalem lam hawiin a lu chunga kut Pathian malsawmna hi a pe ṭhin a nih chu maw? Lalpan Ephraim-a leh Manasseh angin awmtir ve che rawh se. Lalpan Ephraim-a leh Manasseh angin siam ve che rawh se. Chumi chu a ti zir tawp ni tlai tina bikana mipa a nih miau avangin. Chu chu hmeichhe fa chuan ka dawng phak ve miah lo a nih chu. Mipa a nihna avangin Jerusalem lam hawiin Lalpan Ephraim-a leh Manasseh angin a awm a awmtir ve tihna tur hian a dil sak ngar ngar bik a nih chu Israel faten mal an la insawm thin ang a tih ang chiah khan tun thleng pawh hian he malsawmna hi ram pawna mi a ni emaw ram chhunga mi a ni emaw ten an lo la hmang char char hi a lo nia. Chuvang chuan helai ka zuk hriat thiam chuan maw ka tlawm ngai chiah ka nih chu hmeichhia ka nih mai avanga khang zawng zawng ka dawng ve phak lo awt tak ka lo thlir thin a kha maw. Mahse ka van neih zia chu ka inhre ta nih chu maw ni e. A tak lo lang tur te hlim thla khelhna ah chuan mipa an ropui em em a. Mahse a tak Krista kan pawm nena inpawm chilh kan nih tawh hnuah a aiawh thlarau thianghlim min pek chuan hmeichhia ka nihna a thliar tawh miah lova. Hmeichhe fa tan pawh thlarau thianghlim hi a lo chan ve theih reng mai nih chu Krista Kraws thisen thil tih theihna ah ve chhung erawh chuan maw kha inkar lo zau em em mai kha ka zuk hmu a, ka lawm ta lutuk ve thung a nih chu maw ka tlawm ngai ve ur a kha lawmna in a thlak ta daih a nih chu maw. Tichuan Isai bung 62 chang 12 ah hian mawi deuhin a lo inziak a. Ka tan chuan a mawi lutuk thin a nih chu maw. A chang hi chuanin ka lawm em em a, a chang ve leh thung erawh hian chuan a mawi ngawih ngawih thin ve thung a nih chu, a rawn kal dan hi inang lo thin a nih chu maw. Chang 12 ah chuan, Tichuan anni chu mi thianghlim ho Lalpa thlante an ti ang a, nang chu zawn chhuah kalsan loh khawpui an ti ang che tiin a ti a, a tih lai hi chu maw. A mawi ngawih ngawih ve thung a nih chu. Ni e tawh. Umm. Tichuan, Hosea bung 11 chang riatah hian. Aw Ephraim, engtin nge ka thlauhthlak thei ang che? Aw Israel, engtin nge ka thlah thei ang che? Engtin nge Adam angin ka siam thei ang che? Engtin nge Zebulun angin ka awmtir thei ang che? Ka chhungah ka thinlung a inlum let a, ka khawngaihna te chu a inchhem vam ta zawk a, a ti a ni. Ka thinrimna nasa tak chu ka hlen lo vang a, Ephraim chu tih boral ka tin leh tawh lo vang, kei chu mihring ni lovin Pathian ka ni si a, nangmah awm mi thianghlima chu khawpui chu ka rawn luhkhung lo vang, a rawn ti ta nih chu maw? Hei hi chang riat leh chang kua a rawn sawi a ni, ti hian ka zuk man thiam ta nih chu. Aw Ephraim, engtin nge ka hlauhthlak thei ang che? Aw Israel, engtin nge ka thlah thei ang che? Engtin nge Adam ang, Adama angin ka siam thei ang che? a tih hian Adama anga siam leh a tumna kha ka zuk hmu ta nih chu. Adama hmasa ber chu Lalpan Adam tia a a koh ei theih lai khan chuan bawhchhiat hma nun kha a ni nih chu maw? Khan a chhia leh a tha kha an hre lo. Lalpa i rulina a rawn bum khan a chhia leh a than hre chauh a nih kha maw? Hre lo kha an lo ni reng a nih chu ka tih hun lai khan chatuan mi niin Lalpa pawl thin an lo ni reng a ni. Chu chu Adam tih a Lalpa ina a koh ei lai kha a ni ta nih chu maw? Tichuan chumi hnuah chuan Adama chu lo la kal leh tura nen tehkhin a tia. Lo la kal leh tura chu Lal Isua Krista a ni. Tichuan Chumi dawt leh ah Ephraim-a chu engtin nge Adama angin ka siam thei ang tih a rawn ti leh ang khan ka zuk hrethiam ta nih chu maw? Chuti nih si chuan Ephraim-a chu Adam anga siam leh chuan a chhia tha hre lo bawk a lo ni leh ang a, chatuan mi lo ni lehin Lalpa leh an dunpui thin a lo ni leh tawh dawn reng. Tichuan. Adama pathumna tur a lo nih hi tih ang khan ka zuk hrethiam ta nih chu maw? Nia, Israel fate thlaleh rawh an kal lai a, thlaleh rawh naupiang te nih thung tur kha a rawn sawi ta a, Deuteronomy bungkhat chang 44 ah khan in fanau te te ral lakin an la mai ang em tih tuna chhia tha hre lo te hi a rawn ti thlap a ni, a chhia tha hre lo tho tho kha thlaleh rawh naupiang te Nih phung kha lo ni sa hrim hrim ang tih kha ka zuk hmu nawn leh a, chuta tang phei chuan e a dap ang a siam let lehna chu a lo dik reng tih khan ka zuk hrethiam zel a nih chu maw. Tichuan Ezekiel a bung 36 chang 26 ah hian thinlung lung anga sak chu a lak sak a tisa anga nem pek tur thu kha a rawn sawi chho leh ta nih chu maw. Tichuan Zakaria bung 10 chang ruk atanga chang riat ah hian chu ih min enge Ka rin loh deuh mai a, lo inziak ka hmu leh nih chu maw? Ih ka beisei phak loh ka ti mai a, ka rin phak bak a, ih thumak kha ka zuk hmu leh nih chu. Zakaria bung 10 chang ruk atangin, Tin, Juda chhungte chu ka ti chak ang a, Josefa chhungte chu ka chhan hnim ang a, ka hruai leh ang. Anni chu ka lainat si a, tin ka paihthlak loh ang hi an la ni ang a, kei Lalpa an Pathian chu ka ni si a, anmahni ka ngaithla tawh ang. Tin, Ephraim mite chu mi chak tak ang an ni ang a, uain tih lawm angin an thinlung a lawm ang. A ni, an fate chuan an hmu ang a, an hlim ang a. Lalpa ah chuan an thinlung a lawm ang, ka faifuk ang a, anmahni ka ko khawm ang. Anni chu ka tlan tawh si a, an lo pun tawh ang ngeiin an pung zel ang tih hian a lo inziak chu heti lai chin hi i ka zuk la mai ang a. Tin, Juda chhungte chu ka ti chak ang a, a tih hi tunah chuan Juda chhungte hi chu Lalpan a ti chak tawh ang khan ka zuk hmu ta a ni. A chhan chu hnam bo an hruaikhawm leh mek tawh a, agriculture ah chawi sang zo vek tawh a, tih tak takah chuan inbun turah ni se i khuti khawpa ram te ni si khu an chak em em a nih khaw maw, an sipai te ngawih ngawih a maw, khati zel khan Lalpan a lo ti chak vek tawh. Chuvang chuan Lalpa kut thlak lehna chu a dawt leh a chu Josefa chhungte a chhanhim leh tura hi a lo ni reng tih kha ka zuk hre ta nih chu maw. Ka hruai leng a, an ni chu ka lei ni si a, tin ka paih thlak loh ang mai an la ni ang a rawn ti chho ta hi a lo nia. A kut thlak lehna, Juda dawta a kut thlak lehna tura chu Josefa chhungte lo chu an lo awm tawh reng reng hleinem mawle hei Juda chu a lo ti chak zo tawh thawkhat alawm mawle tiang khan ka zuk hrethiam ta nih chu maw. Tin, Ephraim mite chu mi chak tak ang an ni ang a, uain tih lawm angin an thinlung a lawm ang. An fate chuan an hmu anga an hlim ang, a rawn ti chho ta. Anmahni kohkhawm leh tur thu te a rawn sawi chho hi chu maw a mak nih ka rin phak bak khan a ropui hi ka ti tawp a nih chu maw. Tichuan, Zakaria tho bungkua. Chang kua atang hian aw, Lal lo kal tih a rawn sawi ta nih chu maw? Aw Zion fanu, nasa takin hlim la, aw Jerusalem fanu, au chhuak rawh, ngai rawh, i Lali hnenah a lo kal a, a lo kal e, mi fel a ni a, hnehtu a ni. Inngaitluang takin sabengtung chungah a chuang a, sabengtung no chung ngeiah. Tin, Ephraim laka ta Tawlailir leh Jerusalem laka ta sakawr chu ka ti boral ang a, indona thalngul chu ka tan ang. Hnamte hnenah chuan rimna thu a sawi ang a, a rorelna chu tuipui ata tuipui thlengin, luipui atang chuan kawlkil thlengin a ni ang, a rawn ti ta a nih chu. Sabengtung no chung ngeia chuang turin a rawn sawi ta a. Nia, ka thinlungah chuan Ephraim-a hi sabengtung nena tehkhin a ni tlat a ni, ti zawng hian sawi ta ila. Sabengtung piang hmasa ber chu Beram no ni tlan tur a ni tih ten dan thuah a sawi a. Beram no Lal Isua Krista a tlanna lo chang tawh Ephraim-a sabengtung entirna chu chumi chung ngeiah chuan a lo chuang tawh dawn a lo ni reng. Ephraim laka ta Tawlailir leh Jerusalem laka ta Sakawr chu ka ti boral ang, a ti a. Hmanah chuan Juda te khan ram an lak khan ral thuamin ngun hnam nen sakawr chungah an chuang a, indona hmangin ram an la a, tun thlengin an ram an humhalhna zawng zawng pawh indona hmang vek a la ni nih hi maw? Chung zawng zawng chu Ephraim atan chuan Lalpa in a lo ti tawh reng reng lo, Ephraim a chawi chhuah ni ah chuan in a ral thuam hman tur chu a lo dang daih tawh, indona thar ngul chu ka tan ang a lo ti daih tawh a, hnamte hnenah chuan remna thu a sawi ang a ti nih chu maw? Mahse he remna thu hi maw ka thinlungin va zawm bel a nei nih chu maw? Lal Isua Krista a lo kal dawnah khan a hmingah chuan maka remruattua Pathian chakha chatuan pa remna lal an ti dawn si a tih hi ka thinlungah hian a rawn inzawm bel a nih chu. Ekhai aw, remna maka remruattua Pathian chakha chatuan pa remna lal Lal Isua Krista thu hi a ni maw he rem remna Thu a sawi tura chu ti ang khan ka va hrethiam ta nih chu maw? A rorelna chu tuipui ta tuipui thlengin luipui atang chuan kawl til thlengin a ni ang a tih hi hnam tin a siam kawl til thlengin tia heta Genesis a malsawmna a lo pek nen khan ka thinlung chuan thuthlumhmun a sawi ang khan a zuk hrefiah ringawt a nih chu. Chu chu Lalpa in Ephraim a ruahman dan chu tikhan ka va hrethiam ve ta ringawt a nih chu maw? Chuan Genesis bung sawmnga ah hian Josefa chungchang ah khan Josefa ruh tiin ka thinlung ah chuan a awm ve tlat a nih chu. Chang 24 ah hian tin Josefa'n a unaute hnenah Ka thi dawn ta e, nimahsela Pathianin a rawn kan ngei ngei ang che u a, he ram ata hi a rawn hruai chhuakin Abrahama te, Isaka te, Jakoba te hnenah chhechhama pek a tiam ramah a hruai chho vang che u a, a ti a. Tin, Josefa chuan Israela thlahte chu chhia a chhamtir a, Pathianin a rawn kal ngei ngei ang che u a, ka ruhte hi heta ta in zawn chho tur a ni, a ti a. Chutichuan Josefa chu kum 110 mi a niin a thi a. Tin, a ruang chu tawih thei lovin an siam a, Aigupta ramah kuangah an dah ta a, a ti a ni. Lalpan a la rawn kan ngei ngei dawn a ni tih a hriat avangin Aigupta rama a ro tak ngial pawh kha an hnutchhiah kha a hlau ngawih ngawih a, chuvang chuan chhia a chhan tir hial a nih hi maw Israel fate kha Josefa khan a ruh kanan a zawn chho tur khan maw. Tichuan helai ka zir mek lai hian Amah ka sin aw kel kang hlimpui kha a rawn thleng chho tawh a nih chu maw? Lai ka zirah hian chuan i kan thiante hian kel kangah kal ve rawh rinna tur a nia chuang tawp la engtin mai awm lovang te hi min tia min duhsak a i ka nutling thiante ho hian a then te hi chuan i ring ngam lo lutuk a ti kha min ti thin a nih chu mahse Kal ve lam hi ka rilruah hian a awm miah lo va, chuan ti viah te hian ka lo en thin a, kelka hlimpui a, an tih dan ang ti viah an rawn lak thlak ngun hian ka lo en thin a nih chu maw. Tichuan tiang ka hrethiam ta thut a nih chu. Kelkang hlimpui a lo thlen hma deuh hret atang khan kan zawl nei ho Ih teh khen nan Pu Chawngkhupa thlan tih te, Pu Saikhuma thlan tih te, Pastor Chhawna thlan tih te kan buaipui em em chutah chuan thian ho ten an va tawngtai a, chhungkua ten an va tawngtai nasa a nih kha maw? An va ti luai luai a, thawh mai ang. Hmuah kel kah hlimpui kha nasa deuh khan a rawn kal ta a nih kha maw? Tichuan chu ang chumi nena insawi zawm theih deuh tlatna kha he Josefa ruhro ah hian ka zuk hmu ta a nih chu maw? Judaism a kan awm lai khan pa ho hian an zir bik thin a, kei ka chu ka kal ve vak lutuk lo a nih chu, chutah a pa in a min hrilh leh chhawn atang chuan a rawn inmil ta a nih chu maw. Israel fate kha Aigupta atangin Lalpan a hruai chhuak dawn tawh a, an han kal tur kha Josefa ruh hi Josefa ruang kha an hmu ta tlat lo a nih chu maw. Aigupta mite khan a ruh ro ringawt pawh kha malsawmna thlentu ni tih an hriat avangin Nile luiah an lo thawk rut daih a, tichuan Israel fate khan kal thei tlat lo mai nih chu. Tichuan Mosia chu au ta ringawt mai nih chu maw. Ka pu Joseph, ka pu Joseph, ka pu Joseph khaw ngei awm lo chhuak rawh, Israel faten Kanaan kan pan tawh dawn. I lo chhuak lo a nih chuan i laka kan thutiamah khan mawh kan phur lovang tih hian a au ta ringawt a an ti nih chu maw. Tichuan tah chuan Lalpa chuan Ih, Kawlkilli atangin thli a lo thawh tir a, Nile luia Josefa kuang an lo thuh ruk daih a ruh an lo thuh ruk daih chu a rawn chhem chhuak ta tichuan Israel fate chuan an la a, an kal ta tih khan an zir a nih chu maw? Nge an lo sawi ta. Tah chuan Bible ah pawh Mosia hian a chhawm a, Josua'n Kanaan a luhpui a nih kha maw? Chu ang mai chuan keini pawh kan hnam zawl nei te thlan te kan lo buaipui a, an hnenah kan lo va tawngtai a, an enge an tawngtaina tlang te, an chhur hnu zawng zawng te kha kan lo va chhui ve chiam chiam a. Heta Mosia au hla ang mai hian kan zawl nei te u, kan hnam pasal tha te u lo tho tawh rawh u, in thlah ten Canaan thar kan pan tawh dawn tia an au ang mai hian ka thinlungah chuan a rawn ri ta tlat a nih chu kha. Ih, an kan lo va buaipui chiam chiam thin ang a kha maw? Tichuan, Psalm 400 changli ah chuan a van tirhkoh te chu thlia chantir thu kha a rawn sawi a nih kha maw? Tichuan, Mosia ruang hi thli tak tak ni lo hian Lalpa van tirhkoh te hian an chawi chhuah hi ka ring tlat a nih chu. Chu ang mai chuan kan hnam zawh kan kan zawh nei te u, kan hnam pasal tha te u lo tho tawh rawh u. In thlah ten Kanaan thar kan pan tawh dawn tih a kan au hian kan kan hnam pasal tha te, kan hnam zawl nei te ho kha Engtin nge kan auh thawh ang kan tih chuan Thlarau Thianghlim hian an hnenah thu tam tak a lo dah tawh a, a lo puan tir tawh a, thu lo dah that tir teuh tawh a. Chung an thu dah that ho te chu Thlarau Thianghlim kal tlangin ngaihhlutna te, ngaihsamna te, hriatfiahna te kan lo dawng ta a. Keini chuan chung kan hnam pasal tha te chu Kan lo au chhuak ve ta reng mai a tih ang khan ka va hrethiam ta ringawt mawle. Tichuan khati zawng kha ni mai se. Chuan mahse zan iniang ka rilru ah khan ka testimony ka sawi zawng zawng bakah khan thil belh duh ka nei tlat a ni maw. Ka thusawi min lo ngaihthlak sak thin tute zawng zawng chungah Pathian hmingin lawmthu ka hrilh cheu a, tichuan kei chu cho a, in hnena chhang Krista rawn kensaktu mai ta u ka nia. Keimah hi ni lovin in hnena ka rawn ken Krista hi lo la a lo ei turin ka duh lutuk cheu a, tichuan ih Krista ka unau zawng zawng che ngen duh ka neih chu ka thu rawn sawi kha inring lo a ni maithei. Thlarau Thianghlim in keimah kal tlanga hriatfiahna min pek zawng zawng ang hi i thawk leh khatah chuan in hrethiam lo emaw in pawm thei lo pawh a ni maithei. Mahse, Lalpai Pathian chu i thinlung zawng zawngin i rilru zawng zawngin i chakna zawng zawngin i hmangaih tur a ni min tih ang mai kha. I rilru zawng zawngin i thinlung zawng zawngin i thlarau zawng zawngin lo tawngtai ve la. Dan anga kan neih a kan tawngtai thin ang ni lo khan i zawng zawngin Lalpa hi lo buan ve rawh. I theih hun hunah lo buan ve tawp turin ka ngen che a ni. Kan sawi zawng zawng heng Ephraim thuthlung kan rawn sawi chhoh te, Israel nih kan inhriatna ang zawng zawng hi i nei lo a nih pawhin eng hi nge kawng dik khawngaihna chanchin tha Nge dik a, Israel te ropuina thuthlung an sawi hi enge dik tih hi Lalpa hnenah hian i zawng zawngin lo fight a, Lal Isua Krista Kraws thisen thil tih theihna lo vuan tur hian ka ngen tak meuh cheu ni tih hi ka lo chah duh cheu a, Lalpan tanpui ngei ang cheu tih pawh ka ring tlat a ni. A lawmawm hle mai. Sermon tha deuh mai min rawn chhawp chhiah sak leh a, ka lo awm tak zet a nia. Lalpa ang rem a ti nih chuan nangmah lamah hriattirna te a awm a nih chuan kan la ngaihthlak chhunzawm leh ngei pawh beisei lah tun hi a tawpna ni lo tura te pawh han dah phawt ila a tawpna te pawh i sawi ang khan a ni maithei a. Kal leh zelna tura pawh Lalpan hruai zel che che la, malsawmna tam tak lo dawng zel ang che aw. Aw ka lawm lutuk e.